Para pam para pam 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 para pam para pam para da da piu piu piu. Tun tum video ah chuan Taylor Swift leh a bialpa neih tawh te nena an inthen chhan te kan en ho dawn a ni. He video hi ka Swifties pui zawng zawng te tan a ni e. Taylor hian a ngaihzawng te nena an chungchang hi public ah a sawi lang ngai lem lo va, a hla thu atan a khek thin zawk vangin chuta tang chuan an inkar awm dan leh an inthen chhan ngaihnawm tak tak te kan lo hriat ve phahin kan lo feel ve bawrh bawrh theih phah thin a ni. A bialpa neih tawh te a indawt danin kan sawi anga a tawp thleng lo enin min lo ngaihthlak sak dawn nia aw. Taylor in public taka ngaihzawng a neih hmasak ber chu kum 2008 ah Joe Jonas a ni a, Joe Jonas nen hian thla hnih vel an inzui a ni. A hnu deuhah Joe Jonas leh Camila Bell te chu an inngaizawng tia sawi an ni leh nghal a. Joe Jonas hian Taylor chu phone call second 27 chhung lek hmangin thenna biah thu a hlan a, hemi chungchang hi Taylor chuan Ellen Show ah a sawi chhuak a ni. When I find that person that that is is right for me and is he'll be wonderful and when I look at that person I'm not even gonna be able to remember the boy who broke up with me over the phone in 25 seconds when I was 18. Taylor chuan Better Than Revenge tih hla chu Camila in a bialpa a chhuhsak vanga a ten zia tih lan nan a phuah ve sak a. For how quick It was like it was like I looked at the call log it was like 27 seconds. Hei bakah hian Forever and Always leh Last Kiss tih hla te Joe Jonas tan phuah bawkin Last Kiss hla hian Joe nena an inthen dan entir nan intro second 27 a nei a ni. Hemi hnu 2019 ah Taylor chu Ellen Show ah inlan lehin hetah hian Taylor chuan na taka Joe Jonas Ellen Show a a lo tawngkhum vang khan A zahthlak a tih leh deuh thu sawiin, Ellen chuan teenager a nih lai velin thil zahthlak deuh tih a nei em tiin Taylor chu a zawt a. Taylor chuan, I show a Joe Jonas ka tawngkhum vak tum kha a niang, kha khan ka ti deuh mah mah ka ti. A dik em? Tunah chuan kan nuihpui vel mai mai tawh sia, khami khan ka tawng hnem mah mah a ni. A dik khawp mai, a hun lai chuan a na ve em alawm ti ru. Taylor pawh a dem awm loh hrim hrim. I hate you, you mother father, go to hell! Han tih deuh rem rum te kha thil awl deuh mai a nia. Mahse, hun te an liam a, a hun laia rilruna deuha kan ṭahpui hluam hluam te kha kan nuih ti zatu ka lo va han ah leu luau tak kan intih phah ṭhinna a ni leh ziah. Chutiang chiah chuan Taylor leh Joe Jonas te pawh tunah chuan ṭhian an ni tawh a, a hrim hrim pawn Jonas Brothers a a bikin Nick Jonas leh Joe Jonas te hi an dah lak nge A-list celeb Tleirawl te duh rawn ho kha chu an date kim deuh vek lawng maw? Taylor Swift? You guys buddies again or? She's great, yeah, we're friends and you know. Taylor hian Joe Jonas fa chu gift te thawnin a hla Invisible String ah a sawi lang nghe nghe a nih kha. A vawi hnih nana public relationship a neih leh chu Taylor Lautner kum 2009 nipui lai velah khan a ni. An pahnih hian Valentine's Day movie an shoot dun lai vel atangin an inngaizawng tan a. Taylor Lautner hi Taylor lakah a felin a gentleman hle a, mahse amah Taylor zawk hian Taylor Lautner chu a ngaihsak lo hle thung a. Interview a neihna pakhatah Taylor chuan, He hla hi mi pakhat Ka chung a tha em em, inngaihzawnna kawnga ka tana sawisel bo, mahse, keimah zawkina ka ngaihsak ngai loh mi pakhat chungchang a ni a. He hla a hla thute zawng zawng hi chu pa hnena ka sawi duh thin leh amah pawhina a hriat ve a phu ka ti a ni. Hemi chungchanga mite titi ti tam bertu erawh chu Half of My Heart tih hla 2009 nipui lai vel thova Taylor-in John Mayer a sakpui kha a ni a. Chutih lai chuan Taylor chu John Mayer fan ruhkawl a ni a. A mi entawn thin a ni bawk. An pahnih hian stage ah te an perform dun a, Taylor Lautner nen an inngaihzawn lai niin Taylor Swift chuan John Mayer lakah feelings a nei chho tan a. Taylor Lautner nen December a an inthen hnuah Taylor chuan John Mayer tang chu bel nghalin hei vang hian amah pawh inthiam lo hlein Taylor Lautner chu Back to December hla hmangin ngaihdam a dil nghe nghe a ni. Tunah chuan Taylor leh Taylor te pawh thian tha tak an ni tawh. Taylor Lautner hi Taylor Swift music video I Can See You tih hla ah a changtupa ah te changin Taylor Swift Eras Tour ah pawh stage ah a rawn inlan hial a nih kha. Taylor Swift bialpa pathumna chu tu dang ni lo, John Mayer niin ani nen hian thla thum vel an inzui a ni. An inkarah hian kum 13 zet tlain Taylor chu John Mayer nen an inngaihzawn lai hian Taylor chuan John hian a hrethiam lo thin a inngaiin chu chuan a tina thin hle a. John Mayer a ngaihsan thin em vanga ngaizawng a ni tih a chiang a, mahse hun rei lo te hnuah an mizia a inmil lo tih hmu chhuakin a hnuah Taylor chuan Dear John tih hla phuahin he hla hmang hian John Mayer nena an inngaihzawnna an inkar chu a hul zia thu leh an inpawh loh zia a sawi chhuak a. He hla hian John Mayer chu a ti zakin a mualpho thlak hle in a inhria a. John Mayer claims your hit song Dear John was about him and he felt humiliated. Oh, come on. Do they ever get in touch with you? Well, some of them like to write really long emails. Oh, really? Mm-hmm. John Mayer leh Taylor te hi vawiin ni thleng hian thian an la ni lo. Boruak tha lo deuha inthenpui ex te hi chu hriat reng pawn ngai lo delete hmak mai tur. Inrem taka kan inthenpui te an nih lem loh chuan thian anga awm zui te pawh hi a tul ka ti lem lo kei chuan. Bawlhhlawh bawma kan peih tawh chu chutah chuan a awm hlen tur a ni tih hi ka ngaihdan a nia. Taylor Swift bialpa palina chu Jake Gyllenhaal niin October 2010 atanga January 2011 thleng thla thum chhung an inzui a ni. Jake hi Taylor aiin kum sawmin a upa a, Taylor hi hetih lai hian kum 19 atanga 20 mi a ni. Jake hian an kum inthlau lutuk chu nuam a ti lo niin an sawi a, an inngaihzawn vanga mite en bik leh an awm dan en zui reng an ni chu hahthlak a ti a. Mi hriat loh leh a ruk taka inzawmna chu hun rei lovah mite ngaihven leh sawi duh em em a rawn ni a. Thulakna in a sawi dan chuan chutiang taka mi ngaihven nih chu Jake chu a inring lovin chutiang hmachhawn tur chuan a inpuahchah lo tiin an sawi a. Hengte hian Jake chu rilru lamah nuam lo tihna a siamsak a ni. Taylor Swift hla All Too Well ah khan Jake chuan an inkar chu zep a duh a, an kum inthlauna te chuan Taylor chu thih mai chakin a siam a. He hla atang hian Jake chuan an inkar a ti tawp a, Taylor erawhin tih tawp a la duh lo tih kan hre thei. Jake chuan Taylor hnenah a lakah feelings a neih tawh loh thu a hrilh bawk a, Taylor in a la duh em em laiin Jake erawhin chhungril atangin a lo hlat ve thung a, chuvang chuan Taylor Swift album Red kha thinlung natna lam hla a a album hmasa ber a ni ta a ni. Jake Gyllenhaal nen hian an inthen hnu pawhin an in-renew leh a vawi eng emaw zah. Chu chu Taylor hla We Are Never Ever Getting Back Together ah a sawi chhuak a ni. Together. I mean, did he get the message? I mean, yeah, no, I haven't heard from him since, so I think so. I think I was I think I was just insistent enough this time. And I know it's Jake Gyllenhaal khan Taylor nena an inkar a la thutak ve ngai lo tih kan hmu thiam theuh awm e. Taylor chu hmeichhe puitling lo tak angin a hmu a, an inthen chhan ber chu a hla The Moment I Knew ah sawi fiahin Jake chu a kum 20 tlinna piancham lawmna ah pawh a kal lova, Taylor chuan lo nghak rengin zankhuain a ṭah phah a ni. Chu hunah chiah chuan a ni Taylor chuan an inkar chu a tawp fel ta a ni tih a hriat. Worst birthday party I ever had. It's about the worst birthday party ever. My boyfriend just decided not to show up. Then we broke up. Vawiin ni thleng hian Jake Gyllenhaal nen thian an nih thu hriat a la ni lo. Taylor chuan All Too Well a Jake Gyllenhaal character Dylan-in a chan chu sawi fiahin a thunun tlat a, mi hipna ngah tak buaina siam ching a ni. Fan pakhat chuan All Too Well scarf a sen kher music video a a nih chhan Taylor a zawt a. Scarf sen kher a hman chhan chu Taylor chuan a V-card Jake Gyllenhaal laka a hlauh tak chu tehkhin nan scarf sen a hmang mai a ni a. Can you tell us about the red scarf? Because there must have been a lot of decisions that went into exactly what can what, what yeah. can I tell you is the question. Basically, you stop it. Stop it. Basically, the scarf is a metaphor. When I say it's a metaphor, I'm just gonna stop. Leave it. A dawt leh a public relationship a neih leh chu Conor Kennedy nen a ni a, thla thum inzuiin 2012 nipui lai vel a ni. Kennedy chhungkua nen an inngaihzawn hma thla atangin. Thian an lo ni tawh a, Rory Kennedy in Taylor chu screenings nei turin 2012 tir lamah a sawm a, Ethel Kennedy pawhin an chhungkaw zinga a tel ve chu a pawmpui bawk a ni. Connor hringtunu Mary Kennedy in tihhlum hnuah Taylor chu Kennedy chhungkua te hnem turin an kiangah a awm reng thin a, an hun harsa te a tawmpui thin a ni. An sawi dan chuan Connor nen an inngaihzawn hnu kar khat velah Taylor chuan Kennedy chhungkua te in hnaih takah million nga man in a lei tiin an sawi a, chu chuan Connor chu nuam lo a tih tirin duh aiin Taylor chu a hmanhmawh mah mah niin a ngai an ti a ni. Hetih lai hian Connor Kennedy hi kum 18 chauh a la ni a, high school a zo ve chiah a, an inkar hre chiangtu in a sawi dan chuan chhungril lamah hei hian inbuk tawn lovin a siam a, Connor chu a nu sun hlim lai a nih nen tiin mahse an inthen chhan nia ka lo rin ve mai mai chu Connor Kennedy cousin Kyle Kennedy nupui neihna Boston-a an kal tum khan Connor chuan a nute-i bulah Taylor a lo kal ve theih leh theih loh chu inneih ceremony hma darkar khat la awmah a zawt ve chauh a, a nute-i chuan khawngaihin rawn kal lul suh u a lo ti a, Connor leh Taylor te chu an kal lui ta tho va, hotel reception an thleng a, mita hmutute leh Victoria Kennedy leh Kathy Lee te chuan a hnuah thil awmdan sawi chhuakin Connor leh Taylor te chu chhuak turin vawi hnih hrilh an ni a, hemi atanga kar eng emaw zah hnu September thla ah an inkar chu an ti tawp a, Taylor chu a zak hle tih a hriat theih a, Connor hi khatih hun lai khan Taylor a ngaihzawn vanga thil thleng thei te hmachhawn dan thiam turin a la puitling tawk lo em a. Taylor chuan Connor nena an inkar rilru nat thlak tak chu hla ah phuah leh kevin thil min suangtuah tir veng veng theihna hla Starlight chu a rawn pian chhuah phah ta a ni. A parukna ah chuan Harry Styles. An pahnih inngaihzawnna hian Paris a len dun ziai ziai te, thlalatute camera hmet det chi chuai te, thinlung kuai tak thla thu te leh drama thahnem tak a keng tel a ni. An inkarah hian eng thil chiah nge thleng reng, an inthenna, thlalak leak out, chance a pek te leh engvanga kumkhua daih ta lo nge a nih tih that darh leh dawn ang aw. Taylor leh Harry te hi November 2012 atanga January 2013 thleng thla thum chhung an inzui a. 2012 kum tawp lamah Taylor chuan Harry Styles leh hmeichhe dang in muah muah lai thlalak chu hmuhin, Hei hi Harry chuan thian chauh kan ni a ti a, tunge thiante nen in muah ringawt ngai? Mipa leh hmeichhe inkarah leh nghal Lal Harry Styles-a chu chhuan lam van nei ṭhing chiang. A rilru chak loh thlak e, vitamin tla cham niang ka zin ngah deuh ang kha ni hrim hrim. Taylor-in Harry chu thlalak vanga a chhuah chhal chuan Harry chuan lo phain, Keimah ka ni lo hrim hrim min hai aniang, hei a sam ker dan direction pawh hi a dik lo hrim hrim te lo ti velin Taylor chuan phatsan a nih chu na tiin amah leh amah chu tha tawk lo niin a inhriat phah a. Tichuan Harry Styles chu rawn inchhir leh velin amah zawk chuan, Ka thiam lo a ni, min ngaidam rawh, ka insiam tha ang maw, khawngaih leh please takin don't let me down, ka tihsual ka inhmu chhuak tawh mi u. Tih ang chi velin Taylor chu a va be reng a, chu chuan Taylor thinlung chu ti nemin a lo pawm leh a, mahse a dik thei tawh lo. In renew ngai tawh chin hi chu i liamsan nal nal ngam ang u. Thawnthu i hriat sa vek kha i ngainat em vangin chhiarin keu keu nawn leh mah la, a tawp dan a ngai reng dawn. Kan sawi leh lawk chiang fek fawkin once a cheater always a cheater. Mi kawp chingin vawikhat midang nen a kawp tawh che chuan a sim dawn lo, a kawp leh zel tho vang che. Tichuan kum 2013 January a lo ni a, British Virgin Island-ah Taylor leh Harry te chu rilru lama Harry in a hlat em vang leh Taylor in Harry laka a beisei ang a hmuh thin loh vangin an inhau chiam a. Taylor chuan Harry chu an vacation hman laklawh laiin a hawsan a, Harry erawh thliar karah chuan la party chhunzawm zelin Taylor in lungawi lo tih hriat zeta lawng hmanga thliar kar an chawlh hmanna a chhuahsan lai thlalak pawh a lar vet vet hle. A rilru natna te hla thu ah chantir lehin Taylor chuan kawr pawl hain lawngah ka chuang a, i bialnu thar chu keimah ang deuh a ni, tiin. Harry Styles leh Taylor te hi tunah chuan thian angin an in en tawh a ni. A dawt leh ah chuan Calvin Harris, Taylor leh Calvin Harris te hi thla 15, kum 2015 atang June 2016 thleng an inzui a, midangte aiin an inzui chhung a rei deuh. An inkar tawpna chhan hi rinawm loh leh mualphona lam vang a ni lova, This is what you came for tih hla Rihanna sak kha Taylor Swift phuah niin, a hla thu leh thluk kha a phuah a ni a, a demo pawh Taylor-in a record a. A hla pangngai pawh tlem a sa ve a ni. Mahse, kha hla phuahtu ah khan Taylor chuan hming lem hmangin Nils Sjoberg tih a hmang a. Hetia a tih chhan chu Calvin Harris nena an inkar chu mi hriat a ti lang lovin an hla chu an pahnih vang ni lova a nalh vang hrim hrima a lar a duh vang zawk a ni a. He hla release a nih hnuah Rihanna chuan he hla hmang hian chart-ah number one nihna te a hauh va. Kelvin chuan Taylor nena thawh dun chungchang lam an sawi ngai lo thu a sawi chhuak a, Kelvin chuan a thlen theih ka ring lo tiin a sawi a ni. Kelvin Harris thusawi chuan Taylor rilru a tina hle a, a ngaihzawng a nihna leh a thawhpui a nihna anga ngaihhlut a niin a inhre lo va. Hemi chungchang hi TMZ lam chuan, Aw, Taylor Swift phuah ngei a ni tiin an rawn sawi chhuak a, Kelvin Harris chuan Twitter-ah chhang letin, Line tlem te chu a sa ve ngei alawm. Tiin. Chumi hnuah Calvin Harris chuan Taylor Swift leh a team te chu amah misual anga chhuah an tum tiin a puh a, mipui hriatah a sawi chhe zui chiam chiam bawk a. Tichuan songwriting databases te chuan thu thar rawn chhuahin Taylor chu official taka he hla phuahtu zinga tel ve a ni ta a ni. Mahse rilru lama na tur ang a na fel vek tawh a. Taylor leh Kelvin te pawh an inṭhen zui ve nghal a ni. A hnuah Taylor Swift chu Loki-a Tom Hiddleston nen an inngaizawng leh a, June 2016 thla hleihawl vel Met Gala zawh hnuah an inzui ṭan a. July thlaah Loki-a chuan I love TS tih inziak tawn zau var hain Taylor Fourth of July lawmnaah hmuh a ni a. Hetih lai hian sawi neuh neuh a tamin Joe Alwyn, Lalfapa Young-a hmelthapuia pawh a inrawlh tawh mai thei a ni. Kum 2016 Met Gala atanga rawn inṭan a ni a, Calvin Harris nena inṭhen hlim hlawl single thar Taylor chu sam bleach buang nen Bleachella era-in a rawn inlan a. Kha zan khan tuna video lar tak ni ta Tom Hiddleston nen an lam dun a. Kha zanah ngei mai khan Taylor chuan British actor zakzum tak mai Joe Alwyn nen a vawi khatna atan an inhmu a. Taylor hian Joe chanchin chu a la hre em em lo va, mahse thil eng emaw de chuai chu an inkarah a awm a ni. Taylor chuan dress tih hla thu ah kir leh lawk ila, min hmuh hmasak ber tum, i sam i bus cut a, kei ka sam bleach a ni a, a tih kha. Yep, kha kha Tom lam ni lovin Joe Alwyn lam zawk a ni. June thla ah Taylor leh Tom te chu an zin kual dun a, Rhode Island beach kam lung hmunah te an inchuk sleu a, an chhungte nen inhmu khawmin chutah chuan Tom chuan a tawn zau var lar zet I love TS tih inziahna chu a ha leh a, media te chu tui ber niin. Mahse chhungril lamah erawh Taylor chu a rilru a insual nasa hle a, a thinlungina a duh a hrethiam lo a ni. Loki-a Tom Hiddleston chuan an inkar chu public tak ni turin a duh a, an inngaihzawnna chungchang vel sawi chhuah a, red carpet zawh dun te, magazine interviews vel te neih a duh a, mahse Taylor erawh chutiang turin a rilru a la inpeih ve lo. Calvin Harris nena hun rei tak serious taka an inngaihzawn hnuah an inthen ve chauh va. Chutih lai chuan Taylor chuan Joe Alwyn lakah feelings tak tak a nei chho tan a, mite ngaihven rawn high profile romance nei turin a la inpeih lo a ni. A pawimawh ber chu Joe laka a rilru put hmang chu venhim a tum a. September 2016 ah Tom Hiddleston nena an inthen thu chuan headline a luah khat a, thian anga in enin inrem takin an inthen tiin a inziak a. Mahse Taylor thinlung erawh chuan thlekna lam a nei tawh si. A hla Getaway Car ah chiang takin Taylor chuan, Kalsan ka duh, a chhan tur ka mamawh, tiin a sawi a. He hla thu atang hian Tom nen an inngaihzawn laiin a thinlung chuan Joe Alwyn neih a duh tih a hriat theih. Tom nen chuan September ah an inthen a, tichuan Taylor chu Joe Alwyn changah bei nghalin September ni 28 Taylor leh Tom te inthen hnuah Joe leh Taylor te chuan an inngaihzawn. Anniversary an hmang dun a, May 2017 hma zawng chu an inkar an dah lawki hle a, May thla ah Taylor leh Joe te inngaizawng chu mipuiin an rawn hria a, chumi atanga kum ruk chhung chu private takin an inngaizawng zel a. An pahnih chuan an inring tawnin hla mawi tak tak an phuah dun a. Joe Alwyn chuan hming lem William Bowery tih chu hmangin Taylor chu a hla te a phuahpui bawk a, tichuan April ni riat 2023 ah rin loh tak maiin Joe Alwyn leh Taylor Swift te inthen thu chuan news a luah khat a, kum ruk chhung an inzawmna chu ti tawpin people atanga thudawnna chuan an inthen chhan chu an mizia in an loh vang te leh larna boruak rit tak vangin inrem takin an inthen tiin a sawi a. Joe Alwyn chu mi ngaihven reng ni chunga seilian a nih loh laiin Taylor Swift erawh khawvel huapa superstar a ni a. Thil chiang tak pakhat chu Joe hian Taylor chu neih a rilruk ngai lo tih Taylor-in Joe nena inneih a fa neih dun a duhna lam vawi tam tak a hla a a sawi lan atangin a hriat theih a ni. A hnuah Taylor Swift album The Tortured Poets Department hla thu te atangin Joe Alwyn chu. hmeichhe dang nen an awm dun mai thei niin hint min pe a. Taylor pawh Joe nena an inngaihzawn laiin Matty Healy a suangtuahna ah a awm thin tih a hriat theih bawk. Chu chuan Joe leh Taylor te pahnih an inngaihzawnna an inkara de chuai awm thin chu a bo ta tih a lan chian tir hle a, an inkar tih tawp dan tur an zawng ve ve a ni. Inngaihzawnna ah chuan fall out of love an tih hi thil thleng thei a nia, ngaihzawng te laka feelings reh tual tual, intih thiam loh vang em em pawh ni lova love is stop deuh tawp te. Mahse hetiang a nih pawhin tha taka inhrilh hriat a, rilru dam thei tur ang zawnga inthlah theih dan zawn hram hram tur, communicate, maw? Thanat thlak deuh te hian inthen lo tur. Mi thenkhat hi chu karma te hi an hlau ve lo emaw ni? Mi rilru tih nat hreh map lo te hi an awm a, kei chu hetiang mihring ho hi chu khawn thluk tawp mai ania ka duh ni. Tung! Mihring kan rilru a inchen vek lo, i tawngkam khat engah mah i ngaih loh kha mi tu emaw tan chuan a dam chhunga a nat vawng vawng na tham a ni thei tih hria la, mi thinlung infiam nana hman sak loh tur. Understand? Taylor pawhin chutiang chu paltlang vein Joe nena an inkar chu a ning ve tawh ngangin boring a ti tawh hle aniang. Matty Healy ber kher te a suangtuahna ah a lan tak ni. Chu chu a hla Guilty as Sin atangin a hriat theih a ni. Joe Alwyn nena an inthen hnu May 2023 ah Taylor chu Matty Healy nena hmuh dun an ni leh a, Eras Tour velah pawh Matty hi hmuh a ni thin a. You know who you are, I love you, tunge i nih i inhria, ka hmangaih che, tih chu an stage ve ve a an perform lai ten hmui phun hmangin an sawi a, chu chu fans ten lo hrethiam ve nghal thuaiin Matty Healy in Philippines show a neihna ah chutiang chuan tiin Taylor pawhin Nashville a concert a neihna ah a ti ve bawk a, he thil thlen ni pawh a inkar a hla lo hle. Swifties Fing em em te chuan hetiang thil a inṭan hma pawh hian an lo hrethiam daih tawh a. Matty Healy lo chet thin tawh dan, a racist vanga inhnialna te, hmeichhia a huatna misogyny te, stage a ngeiawm tak taka a lo chet tawh thin vang tein Taylor pawhin hetiang mi inzawmna a neihpui duh chuan zawhna tam tak a siam phah a. Taylor Swift team lam te erawh chuan Taylor chu a tour bak a rilru ah a awm loh thu leh buaipui dang a neih loh thu te an lo sawi ve bawk a. Matty Healy reputation mi ina an lo hmuh dan chuan Taylor rilru a hmin loh thu sawi mah se fans te ngaih a tha thei lo. A nihna takah chuan he khawvelin an inngaihzawn kha a phal lo bur ti mai ang. Kei pawh zep loh chuan he pa ber kher date tur chuan ka phal thei lo. A bialpa te zingah pawh ka chhiar tel lo hrim hrim. Matty Healy hi ka hre ngai miah lo nain ka mi rin zawng a ni lo ve tawp. A zawr em mai. Matty leh Taylor te chuan hun rei tak ata tawh awm dun duh thin mah se, hun remchang an tan a awm thei hlawl lo a ni e. An pahnih hian kum sawm chuang chu a ruk takin hla an lo inphuah chhan dun tawh thin a. Taylor chuan stage ah a hla Cardigan chu Matty chungchang a nih thu a sawi nghe nghe a ni. Taylor hla te atangin Matty hian thiam taka chhai velin Taylor chu a duh duh a a control theih nan a tir atangin a tan a inpe zo em em a. A hla thu ah chuan inneih lam te, fa neih te leh Taylor in a kalsan a nih chuan a thih mai tur thu te a sawi lang thin a ni. Chuti taka mipuiin Matty an duhpui loh zia an lantir hnuah Matty chuan engmah a chhan sawi lovin Taylor chu a be tawh lo hmak a. Taylor hla The Smallest Man Who Ever Lived kha mipa pakhat chhan engmah sawi si lova be duh lo ve tawp. Chu pa na taka a tawngkhumna a aa ta mai emaw a intih phahna chhan leh a rinna tihchhiat saktu a beih letna chungchang a ni a. Taylor chu rilru na taka a awm laiin Matty erawhin an inkar chu a lak serious ngai loh thu zak map lovin a lo sawi chhuak ve thung a ni. Mahse tunah chuan Taylor chu palian leh pa em em mai Travis Kelce changah hahdam takin a bei hnap tawh a, Travis chuan Taylor hi a ngaihsakin a hmangaihna te a ngaihhlut sak thiam hle a. August ni 26, 2025 khan Taylor chuan a Instagram post hmangin, In English zirtirtunu leh in gym zirtirtupa te chu an inhual e, tiin Travis nena an inhual thu rawn puang chhuakin Swifties te min bar a khaih chiang hle a nih kha. Eng pawh chu ni se, Joe Alwyn ngai chung zelin ka hmangaih Taylor pawh a hlimna chhar tharah ka lawmpui tak zet a, a hla te hian ka nunah ka rilru nat ber lai ten min hnem thin a, a tel lo hi chuan kei chu ka tel lo a ni mai. Thu leh hla lama ka en tawn ber a ni a, ka chhungrila awm, natna, hlimna, lungngaihna, hrehawmna te ka sawi chhuah thiam theih nan a hla te hian min pui nasa in Ka tana mi pawimawh em em leh. Ka entawn thin, ka mi ngaihsan em em, ka number one bialnu a nia, mi angin thiamin ril em em lo mah ila, poetry ziah te nuam ka ti a, music erawh ka thiam hran lem chuang lo, rilru na hma deuh mai, thil feel thei deuh ang chi kha ka ni ve a. Ka thinlunga thuawm te ka ziah chhuah theihna kawngah Taylor Swift hian min pui nasa in ka hun harsa tawn te ka pal tlang theih nana ka chakna hnar pakhat a ni ka ti lo thei lo. Ka poetry ziah tlem azawng rawn tarlan ve hrim hrim ka duh a, in peih leh post in min lo chhiar sak ve dawn nia aw. Awle, kha zawng kha Taylor Swift leh a bialpa te chanchin kan ngaihthlak theih te chu an ni a, a bialpa te nena an inthen chhan kan sawi tak te zinga mak i tih ber emaw Taylor Swift chungchang in duh duh comment section lamah lo sawi ve ru aw. Thlirtu duh tak te, in vaiin hun hman nuam vek ule.